Tin, a bik takin hei Esther hnamte, Esther Lalduhawm hi a hming ang chiahin a duhawm a, hei a ni te, a nu leh pa leh pi leh pu amah rawn tawiawmtu te, tin kan board member zawm tak tak rawn kal te, tin hei kan Chief Planning Officer leh a thawhpui te zawng zawng leh HPC staff zawng zawng te, tin a bik taka kan han sawm MDM te, MZE te, MJA te, Zavaiin kum thar chibai kan han buk hmasa cheu a, vawinia kan sawmna tlawm tak leh helai hmuna Estheri kan phak tawk kan chawimawina hun hmang tura i rawn kal vangin inchungah lawmthu kan han sawi hmasa a ni. Nikha kan ngaithla tawh a, tlemin a neitu chan hi kan chang deuh ah kan inngai a, Chumi ni vang chuan chawimawina te lawmpuina programme hmun hrang hrangah han nei phawt se, chumi zawh lamah helaiah i nei ve ang u kan han inti a kha a ni a. Tlem chuan tlai deuh engin lang mah se keiniah chuan a hun takah kan ngai ni tih te pawh kha kan han sawi hmasa leh duh a. Tin kan hriat angin Mizoram kha India ram mai lo khawvelah Esther hnamte kaltlang hian min han hriat phah a tha zawngin hei hi ropui hle a, chumi piah lamah a neitu lunglei hlawhtlinna kan ngai a, tin a bik takin a mimal ang pawn Vice Chairman mawhphurhna kan hotute kaltlang ka lo chelh lai a hetiang ang. Mi hlawhtling India rama naupang chawimawina sang ber Mizorama dawng hmasa ber leh awmchhun ni bawk kan han nei thei hi a mimal tak pawn ka lawm hle a ni tih te kha kan han sawi lang duh bawk a ni. Tin hei kan hriat angin hlawhtlin han tih hian kawng hrang hrangin a teh thei anga Keimahni line zawn theuhah hian mi hriat kan nihna te hi a hlu em em a, tha zawng mi hriat nin te. Chumi piah lama pawimawh em em nia ka hriat a chu District aiawh te ram aiawh kan nihna lai hi ni, ram represent kan nihna lai hi ni. Hemi kawngah hian Esther hnamte hlawhtlinnaah hian kan ngaithla tawh tho rualin ama talent Pathianin a pek Peipung tura hai chhuak tur hian a nu leh pa te an thawk rim hle a, tin chumi piah lamah Kristian kan nihna tilang chiang turin tawngtai mi chhungkua an lo ni leh zel a, tin a pi leh pu te pawh chutiang chuan amahin support hle a ni tih kan hriat hian a hlu leh zualin kan ngai a ni he a hlawhtlinna hi. Tin sawi hmaih loh theih loh a chu amah zai zirtirtute Music video lo siam sak tu te khatiang kha mi hrang hrang an awm ang a, a hlawhtlinna phena rim taka lo thawk leh lo support tu te pawh vawinia hian High Power Committee aiawhin an chungah chawimawina kan han hlan tel bawk a ni tih kha kan han sawi duh a. Tin, chinah khan kan Chief Planning Officer khan a sawi tawh, kan hriat tawh tho ang khan High Power Committee Office Lunglei District chuan kan nei a, hei hi District dang zawng nena kan in an lohna, inrialbawlna hran bik nei kha kan ni a. Chumi chuan a ken tel leh mipui thinlunga lian bera chu Lunglei inpui hi a ni pakhat a ni tih lai hi a ni a. Chumi ni vang chuan mi hlawhtling te, sports a ni maw, education a ni emaw leh kei tun tumah thalai Ka lo awm ve bawk nen hian ka thalai puite promote na ni pah fawmin leh a sorkar ang puina i kan tum lian tak pakhat kha ni vangin tiang hian i chawimawina te kan inhlan thin kha a ni a. I amar chu henga hi a hran pahin fan hran kha kan nei chuang lo a ni. Vawinia kan chawimawina kan hlan tur pawh hi i A mimal liau liau a, keima mimal pocket atanga kan pek tur a ni tih te kha ih kan han sawi lang leh duh bawk a ni. Tin a tawp leh kan han sawi duh chu hei talent nei hrang hrang lungleh ah hian kan awm a, kan hun kal tawh hun liam tawh te mi ropui tak tak mi hlawhtling kan hriat angin India Zalenna sualtu Pu Dar Thawma, Freedom Fighter kan tih te, Tinziak mi Pu Si Thuamluaia te, Doctor Hrang Hrima, Doctor Lip a te, tin Doctor Kel Biak Chungnunga te, Tin, Padmashree RK Lal Hluna te, tin Zaimi leh Hlaphuah thiam Fam Lalzova te, tin Dura Chawngthu te, tin F Rokima te, Roliana Ralte te, tin hei Vawinia pawh kan hria Pi Lal Enkawli te thlengin tiang chuan sawisên loh hi kawng hrang hrangin Zoram ah India ramah pawh chhuan awm mi ropui tak tak he lunglei hian lo hring tawh a. Vawinia pawh Estheri hetianga Pathianin min han pe leh hi a lunglei ang mai piah la Mizoram pawhin ang pawha lawmawm a ni a. Chutih rual chuan helai neitu chan kan han chang avangin lunglei mipui tan a hlu a ropui hle a ni tih lai te pawh kha kan han sawi nawn duh a. Tin, he program kaltlang hian naupang talent nei tam tak la hai chhuah loh te pawhin awm ang ka ring a ni. Sports a ni maw, music ah pawh nia nga zirna kawngah pawh hemi kawngah hian Estheri nu leh pa te hi Lunglei a nu leh pa te hian entawn a, fa te talent hai chhuak a, an tuina leh an theihna zawn a full support pe tlat turin he program kaltlang hian kan han chah leh bawk a ni. Pawh ni se nia sawi tur tam tak te chu awm anga hei kan han sawi duah lo anga ih kha kha kan han sawi theih tawk ni se in zavai chungah lawmthu kan han sawi a ni. Awle pawh ni se hei memento hi kan han hlan dawn anga. Lo la ding lawk rawh aw. HPC tang chuan scooty ni. Tunah hian lawm takin kan han hlan a che. Hei min hre lo tak tak awm in ka hria. Ka hming hi Ar Zothanliana ka ni a, Estherinu Maawmi pa hi ka ni a, helai kan nu a thu bawk a. Helai guitar rawn tumtu kha kan fa naupang ber Maawmi nau naupang ber a ni a. Tichuan hei kan HPC Vice Chairman ina ama High Power Committee kan hriat ah khan Lunglei ah lo hi chuan hmun dangah hian District dangah hian High Power Committee hi a awm miah lo a, tun hma te kha chuan an awm satliah deuh emaw tih tur khan Lal viau si kha an awm a, thil te chu an ti thei em em mai a, lawm nen thil ah leh kawng kim mai a. Hei tun tumah kan HPC Vice Chairman ina tianga mi hlawhtling te kan tunu Esteri National Level award an dawng a, lawmpuina satliah mai ni lo. He program hlu hlu leh thil pek hlu tak mai an mamawh em em si han sawi ngam chi pawh niat lo. Chutianga mi an han rin lut ta nei chan chan a, hetiang thil an han ruahman hi a fing mang emaw ka che ka ngaihtuah nizanah pawh. Tin hei lawm thusawi turah pawh hian a nu leh pa te hi kan phut deuh a, nasa takin midang ten chuan thatna leh an lawmpuina cheu hi han duan diam tir bawrh bawrh rawh u ka tia a nu leh pa te sawi turah kan ngai tunah pawhin amarawh chu tun tum chu sawi ve rawn ti deuh a, ka in chhuak a nia lawm thusawi hi. Thil chak awm tak a nih rualin sawi thiam hi har a, ka sawi tam chuan ka insawi aw dawnin ka inhria. Chuvang chuan tawi tein hei kan sawi tak ang khan kan HPC Vice Chairman ina hetiang thil pek hlu tak mai leh a chawimawina sang dawn chungchang thua hetiang programme an han organise ve leh chhawng a. Min han ngaihhlut sak em em mai. Ui lova kan MLA te dinhmun chu kan hre theuh a tunlai sum van na engtiang nge hetiang thil man to tak mai hi a rawn insen so a ma sum atang emaw tel neng a tih te rilru ah a awm a. Kan sawi thiam lo mihring tawngka hian a daih thin lo a kan lawm thusawi te hi kan lawm a ni tih kha min lo hriat pui kha ka duh a. Tin, hemi thleng tur hian a nu leh pa te thawh rimna mai piah lamah kan pian chhuahna te hian pawimawh bawk a, college veng mipui te leh hemi Lunglei khaw pumpui leh Mizoram pumpui tena in support na leh a kal zelna tura in duhsakna in tawngtai puina te heng ang zawng zawng maiah hian hetia a lo ruat sang an hmuhna chhan te pawh hi in tawiawm thatna leh in duhsakna te in support na Khang zawng zawng kha Pathianin a hria a, tun dinhmunah hian a rawn tlang chho a. Chumi-ah pawh chuan hei kan HPC Vice Chairman hling tak maiin hetiang a rawn ruahman a, hetiang program hlu tak mai, thil pek hlu tak mai a rawn siam sak, a rawn chawimawina a hi kan chhungkua hi kan lawm em em a ni, kan lawm tak zet a ni. Tiang kha ni mai sela a tawk nge kan lawm e.